Luangzawl Keite then sawmpakuana ziaktu Rina Bawi tlung. Tlangzawl ho chuan an khua atang chuan hmar thlang lam an pan ta mup mup mai a. Chhun lai ni van laizawl ai tlai mah chuan lungpui zawl ho nen an intiamna hmun chu thlengin lui kam remchangah chuan an chawl a. An chawfun chu thatin an ei mur mur mai. An ei kham dawn ruaiah chuan lungpui zawl lam atang chuan thawm rawn awmin Thuama leh Ngura ho tlangval sawmnga zian zawn tur hi a rawn inzui duah duah mai a. Chutia khawhnih tlangval rual inhmukhawm chu an thawm a tha hle mai le. Thuama chuan a engamah hma chuan, Sanghnap, engah nge chaw min lo eisan? I pu hi min lo nghah tur alawm le. A han tih lawng lawng chuan tumah chuan chauh sawi lovin an nui thum hluah hluah mai ni. Thuama te ho chuan chawchhun chu an bar ve nghal a. Chawnfa kham chuan meizuk siamin an han chawl ren rawn a. Ngura chuan, Hei le, ka pa thu min rawn angin Tlangzawl Lalfapa Zasanga hi kan hotu ber a ni nga, a kaihhruaina hnuaiah chet kan la dawn a ni. Ani hi Lalfapa nih piah lama Luangzawl Keite tih hial khawpa pasal tha nih chu sawi hran pa pawh ngai kher awm lo ve. Engemaw thula a kaihza veng turin Ka pa Lungpui Zawl Lal Ngurmawia chuan Thuama Valupa Chhunkunga leh Valupa Vawmkai te hi a ruat a, an ni hnung hi kan zui dawn a ni. A han ti charh charh a. Lungpui Zawl Valupa Khuanga kha a kumin a chal delh ve deuh tak avangin Valupa Vawmkai hian a thlak tawh a ni. Chumi hnu chuan hmanhmawh hauh si lo chak fu si hian an kal leh ta. A tu khuamah chu a hlawp a kal bik lovin an inpawlh nuai mai a. Khaw inthenawm an nih mai piah lama Zasanga, Thuama leh Ngura te vang ringawt pawh hian an inpawh zual em em a. Midang ho pawh hi an innel phaiin khawkhat ang mai hian an in en hial hlawm a ni. Tichuan tluang taka kal zelin Lungpui zawl khawthlang lam ramri chu an thleng dawn ruai tawh a. Zasanga chuan, A la hma deuh na, hmelma rama ai chuan helai hian riak ila tha zawk lawng maw? tiin midang chuan rawn a. Anni ho chuan than tih thu lo sawi liam liamin ai ruah kiang tawh a, pawl deuh rual a hla deuh bawk si nen riah buk pawh zar lem lo chuan lungpui leh thingzung thlar belin an riahna tur chu an buaipui ta sung sung mai a. A ralpui phiar a funpui er meuh a thawk chhuak an ni bawk a, chawhmeh zawn hran pa pawn ngai lem lo va. Tlangkela phei chuan, Chitlang artui tia dawn dawn pathum ka sin chhuak a, tui sik a awm chuan hmeh dang pawh ngai ka ti mang hleinem, tiin a nui bak sau mai ni. Chutih rual chuan mipa rual awmkhawm tih taka eng emaw zat chuan vak darh sung sung a. A chhuak vak tur ho chu mi pahnih aia tlem lo a inzui turin an inchauh luk hle thung a. Zanriah chhum hun tlai lam deuha buk an kir leh chuan sakhi pahnih zukpui leh nghalpui thau zet mai hi buk tualah chuan an mut phung mai a. An inchuh taima tih khawpa bawrin an chan zung zung a. Sakawt chhung leh sa eng emaw zat chu zanriah hmeh atan siamin a dang chu rap an rep a. Ralrun tura thawk chhuak e ti lovin an hlim hle mai. A tukah chuan hma takah tukthuan an rel a. An peihfel chuan tlangval ho chuan luikam dam duk changpui hnah hlai zet zet mai chu luikam hmun rem lai laiah chuan an phah tlar put mai a. Rawthei an chawchhum chuan bun khaw vung vungin a laiah chuan an chawhmeh ken chi hrang hrang leh an sakah kawchhung chhum pawlh nuai chu an bun a. A rim ngawt pawhin ril fang a zenin kua ri ruih ruih thei hial a. Dim baksak lova tlangval ho in chawn han ei tak tak mai chu a hmuhnawm ngang ni tur a ni. Tlangkela phei chuan a chaw bar tur chu a lo zawng te mai thlum ken leh veng veng mai thin a. An han fiam lah hian uar fe hian a insawi sa zui a. An hlimpui hle hlawm a ni. Tukṭhuan ei kham chuan hma lam panin tawi khawmuang rei lo chuan Khawlian lam pan chuan an inzui kawi leh ta duah duah a. Ralram a nih tawh vangin an thawm erawh a zawi ta deuh. An tum leh beisei dan chuan Hemi ni hian Khawlian ram china kawng chanve tha zen zawn an kal ang a, a tukah zawi muanga kal lehin zanriah ei lai velah Khawlian dai thlen hman an tum a ni. Chumi ni nileng chuan an kal leh ta tauh tauh mai a. Zanriah chum hun upa lam deuhah chuan luite pakhat hi in thleng a. Chu luite kamah chuan zanriah te buatsain an chawl ta thuap mai a. Zanrei khamah chuan lui kam ngaw chhe ata thing leh lungpui bel chuan mutna an siam a. Hmun hrang hrangah chuan tarpilun mut khun am vung vung mai bawk a. Hmun tin maiah chuan thu khawmin a khan mawi tawk chuan an thum leh hak thin a. A tuka kawng thui tak zawh tur an nih vangin rei tak meng lo chuan an mu ta dial a. An hah tlang deuh aniang rei lo te ah chuan Thangvuka te lai lai chu khua ni se se patuain an cho mai ang tih hlauhawm khawpin an hnar kuk kuk mai a. Zingah chuan khawfing chah rual a tho leh sang sangin Engkim maiah chuan midang hmakhalh tum ranin an che sauh sauh hlawm a. Hemi zan hi Khawlian be an tum hun a nih tawh vangin uar takin chawn chhum a. A hmin hmasa piang chu hnahthial hna funin an zavai inkim chu an chhek vum hnuk mai a. Tukṭhuan eikhamah chuan meizuk pahin pawl li-ah an insem darh a. Pawl tinah chuan hotu inruatin Zasanga, Thuama leh Ngurzama, Valupa Vawmkai leh Kungliana, Valupa Chhunkunga leh Laikunga te chu pawl hrang hrang hotu tan chuan an ruat a. Pawl tinah hian mi 30 zen zawn awm theuhin silai pawh fung nga zel an kawl a. Silai hum lo pawhin thal hum theuhin Eng emaw zat chuan fei an la hum cheu bawk a. An insem fel hnu chuan an kal leh ta mup mup mai ni. Chutih rual chuan a hmani anga chiar luai luai lovin tul fe ah lo chuan an inbe ta mang hlawm lo va. Thawm chhuah mang hlek lo chuan hma lam panin an duk zur zur mai ni. Zanrei hunah chuan Khawlian dai vawk tlat phak vel an thleng hman a. Mutreah chuan Khawlian kawt chhuah chu thlengin Kawngkam thing hnuaiah chuan an thu ther huang mai. Rei vak lo an chawlh hnu chuan Zawlbuk leh Lalin bei tur ho chu khawchhung lamah an inzui lut ta khup khup a. Zasanga ten Zawlbuk an thleng tep tih chuan tlangval pakhat zunzung tura rawn chhuakin a rawn hmu hlauh mai a. Ring taka ral tia avin Zawlbuk chhungah chuan a zuang lut leh ta a. Zawlbuk a tlangval riak ho chu tho nghal suauin an ral thuam an chu a, bawhbel a tan khawhin a rawn kap nghal a. Zasanga te ho chuan kap let ve nghalin an thawm a tha kher mai. Khatia Zasanga te Zawlbuk pan ruala Lalin an pan khan silai puah hma deuhin Thuama leh Ngura te chu Lalin ah chuan zawh te ang maiin thawm nei lo chuan an lut hman hlauh a. Lalchhung Kawmulai chuan ching thovin, Khawlian Lalchapo Thangvuta an che lawh hlawih hlawih mai chu dim lo zet hian hmer hnangin an hnung khir a. Zawlbuk lama silai rik tan lai khan an inphuar fel hman a ni. Chutia Lalmuala silai puah tak dur durah chuan nunaute chu an thla bar hle mai a. Dai lama insaseng tumin khawhmawr an pan a. Mahse chu lamah chuan ralin an lo hual vek tawh si a. Tlangzawl lam kawt chhuah chuan khalh khawmin Lalmualah chuan silai la puak dur dur reng a. Zasanga ho chuan inphenna remchang an hmuh ang ang inphenin an kap let reng a. Eng emaw chen chutianga an inkah hnu chuan Zasanga chuan a piah deuha hnang tawm chu a silai hmawr chuan a lamah thai phei a. A kianga thingbungah chuan engtin tin emaw han ṭawn betin a meitalh chuan a chhi kai ta. Al kai ṭha ta viau maw tihah chuan Zawlbuk chungah chuan an vawm kai ta le. A tirah chuan khu lu luin reilo teah chuan a rawn alh ta hluah mai. Chutia an tawmna ber Zawlbuk a kan takah chuan Khawlian ho chu a rawn tlan chhuak ta hup mai a. Mahse, Zasanga te pawl bakah Ruala pawl te ho chuan an lo hual hneh viau mai si a. Silai leh thal an han kap tak tak mai chu a rapthlak hle zawk a ni. Zawlbuk tualah chuan ruang a tlu sai kalh nuk mai a. Silai ri reh deuh chuan Ruala te chuan Lalchhungkua chu rawn khalh chhuakin. Leikapui atang chuan ring leng lawng hian in ralthuam kha dah ro. A nih loh chuan he lal tlak tlai lo tak hi a thi nghal ang. Ngura chuan a rawn ti lauh lauh va. Lal chhungkua ber ral kut an awm ta si a. Khawlian ho tan chuan han tih vak ngaihna awm hek lo le. Hreh tak chunga an ralthuam te dahin an inpe ta nge nge a. Laltualah chuan hmun eng emaw zatah meipui chhepin Zasanga te ho chuan a inpe tawh ho chu an khalh khawm a. Chutih laiin kawtchhuah lam atang hian nunau ho chu tlangval thenkhatin an la rawn khalh chho duah duah mai bawk a. Chutah Lalthangvuta chuan. A tu khua pheng sen nge maw in nia? Chutia kan mutui lai te mi rawn beih ngawt mai ni. A dawi zep hna hle mai. A ti char char mai a. Ngura chuan lo chhangin, Tunge dawi zep taka lungpui zawl khaw runtu chu kan hria lawm. In mi tih dan ang chiain kan rawn ti ve cheu a. Keini chuan in tih tum dan in hlawhchham tak ang chiah khan kan ti thung dawn cheu a ni. A rawn ti fel fak mai chu Thangvuta chuan, Anih chuan a tu nge mawi nia? Chutia mi han tawng khum khang lan chu le. A fawng chelhtu nih lai chuan i huai hle mai. Ka chempui kha lek ila chuan hetiang tak hian ka chungai nuam hauh lo vang le. A lo ti leh hmuk mai a. Ngura chuan han nui hak hak chung hian, Putar mai mai khing tur chuan ka in ui khawp asin, tiin za lo zet chuan an nui lui hak a. Han phelh ula kan lo infiam hlek ang e. Ka pa se chal phil bawk. Ka nu duh lo chung ruk chhuah tuma kan khaw runtu hi ka dim dawn hlek lo a nia. A ti rum ta ul mai a. Thuama chuan Lalpa chu meipui chheh kiangah chuan an nawr thla nawk nawkin an phuarna chu phelh ta a. Maia chuan Laldawhthleng hnuai Lalpa chempui ngei mai chu rawn lek chhuakin, Kha le, sachan nan bak i la hmang awm si lo va, thil dangah chuan an hmang chin ta poh che le. Tia nui kur kur chungin chem chu Thangvuta kiangah chuan an theh phei a. Thangvuta hi a vang laia khawkhat pasal tha ve ngat a ni a. Phiarukna tenawm tak hmanga Lalchhungkua that hmanga lal a insiam a ni a. Zam hlek lo hian. Nau Chahai, ka pu Saisawm kap min ngaidam rawh ti la ka nun ang che. Chuti ni loh zawngin i inchhirna nikhua sei dawn khawp a nia. A la ti chhak chhak mai a. Ngura chuan, Tenawm taka Lalchhungkua phiarua that manga Lal a insiam chawpna hi zaninah hian a kin tawh dawn a ni, a lo ti ve thung a. Chutah zet chuan Thangvuta thinur chu a sen tul tawh mai. Ngura chu rawn bawh thutin Luangzawl keite kiang khawsa thang tih taka Ngura chu lo per sawn nalh thung a. Chutih pah chuan vunpui chat tawk lek hian Thangvuta ban bulah chuan a kawl hnam chhip chuan a lo tai zauh a. Ren inbeih hma chuan a zu in nasa ta lang a. Thangvuta awmah chuan kawl hawkin thla zap hi a ni ta hawt mai a. Ngura chuan, Khaile, Thangling vut, i lal nai thlir tawp hun a ni si a. Chawlhpa an thlir kual vel tei duh lawm ni? Ti an nui hak hakin, ani chuan thinrim eng phiarin a rawn bei leh ta a. Ngura chuan lo thut hniam zauh pah hian a thin hnunah chuan a kawl hnam chu lo thiat chat a. Mahse, a che sual ve tlat mai. A veilam ban bul chuan Thangvuta chemvai chu dawngin thuk tham deuh takin a kak duai mai a. Chutah a kawl hnam chuan phih dawk zawkin Thangvuta chu tlu thum dup mai a. Ang chup chupa a ke leng vuat vuatin a zal zui ta a. Chu veleh mipui kar atang chuan kan Lalpa nunna chhat ngawt tu chu tunge mawi nih le? A rawn tih thum dut chuan Thuama chuan lo chhangin, Lungpui zawl lal Ngurmawia fapa Ngurzama anih kha, lo tiin Zasanga chuan, Eheu, nang kha infiam deuh chak em ni? Rang takin rawn chhuak teh. Eng hmanrua ngei duh thlang la? A lo ti ve fak mai a. Thangkela lah chuan, Sanga, hei chu keimah an aw. Lal fapa rawn cha chhuah ngawt ngam kha rawn chhuak teh le. Kan lo zilh deuh teng che. Tiin a talh tum nen chuan a rawn chhuak a. Chutah le mipui kar atang chuan pasa nghet tlut mai. Thangkela rualpui awm vel chu rawn ding chhuakin a phur nan phelh hnu chuan an lalpa chem thlauh chu an chhar a. Chutih pah chuan Thangkela nghawng zawnah chuan an vai fur mai le. Ani chu lo kun zauhin a tlan tlang tur mawngah chuan a talh tum chuan an hawlh zui zawt a. Ani chu thin ur em em a rawn inherin a rawn bei leh nghal a. Mahse, Thangkela chuan lo bum leiin a hnungzangah chuan a lo chhiahhlawh ui vuak tawk mai a. Chu pa na ti chu er ngawng ngawngin Thangkela chuan, Khawi nge, i chawlh chhungin vaibel kan lo pak dawn em ni? Tiin a nui kuh fak mai a. Midang ho chu lo nui ham hamin chu pa chuan thinur luat avanga sen tul chung hian a rawn bei leh ta a. Thangkela chuan a kut khing hnia talh tum chu lo humin an lo chhip thlak nghek mai le. Luruh keh ri rup thawm a reh meuh chuan a ni chu tual charah chuan a tlu khur chawr chawr mai ni. Zawlbuka'n inkahnaah khan an naute eng emaw zatin nunna chanin eng emaw zat hliam tuar an awm ve bawk a. Chuvangin Zasanga leh naute ho chuan ruang chu seng hawiin an thian hliamte chu Lalinah chuan an zawn lut ta a. Khawlian bawlpu chu ko chhuakin ani chuan a buaipui mawlh mawlh a. Ngur an thangvuta thin hnuna vit lai kha an rawn hmu hman ve chi a ni. Chumi hnu chuan Ngura chu leikapuiah chuan an ding peu ang el awl a. Khaile, han infiam leh hlek duin la awm em? Luangzawl keite pahnih kan la rawn chhuah lo a nia. Han ti lang langin Luangzawl keite meuh chu an hu vang a zauin an hu hang a lo na hle mai a. Mipui ho chuan hawi tang hru hru ringawt mai ni. Chutah Ngura chuan, Mahni lawkah a enga khawlawi lovin kan khuain rawn run a. A kum a tina beng hlaia te chhungkua tiang maiin he lal tlak tlai lo zet avang hian ka nu hi hlauthla barin a awm ngun lutuk tawh a. Chuvanga in laka hetia rawn che hi kan ni. Nunna hi hlu a keini pek rual a ni lo. Kan khaw lamah emaw, tlang zawlah emaw rawn pem duin awm a nih chuan khawvar hunah kan chhuak ang a. Khaw dang bel duh zawkin awm a nih pawhin in kal thei ang. Chutih rual chuan pem lo tur ho chu in ro kan duh duh kan la thung dawn a ni. He khuai kan chhuahsan hmain ding leh ngai tawh lo turin kan hal dawn e. A ti rum ul mai a. Mipui chu phun mur murin Zasanga chuan. Finrawl thaw a a ruk a rala min beih tum chu in che sual ang. Rawn pem duh ho zawng kha helaiah hian rawn kal teh u. A han tih chuan mi eng emaw zat chu a hmaan rawn kal a. Chung ho hnenah chuan, Tunah hian kan tlangval pakhat zel nen mahni intheuhah kal insiam ang a, in inpeih tikah hetah hian in rawn kal leh dawn nia. A lo ti dam thluam a. Chawbel hminawm velah chuan pem tur chhungkaw 30 zet mai chu bawr tak maiin Lalmualah chuan a rawn chhuak a. Zasanga chuan nel awm tak a lo chhawnin, Tunah chuan hmelma ni lovin tualtlan za kan ni ta a. Inpawisawitu chuan kan mit naute khawi a ni tih in hre reng dawn nia. Thlamuang tak khan awm rawh u. Lo tiin a naute ho lam chuan a hawi a. Khaile, naute u, in tinah lut ula, ralak thil in duh ang ang khan khawm ro le. Tiin mi 40 zet tur chu an kal nghal a. An liam hnu chuan, Kan hotupa hi Zasanga, Tlangzawl Lal fapa a ni a, Luangzawl Keite tiin hriat thin kha a ni. Helai mi hi Luangzawl Keite pakhat zawk Nunau lukhai pawh pawisa lo, ral tawna lukhaitu Thuama a nih hi. Tiin Ngura chuan Thuama chu an kawk leh a. Mipuiin a tute nge Luangzawl Keite an an hriat meuh chuan mak an ti hle mai a. Phung tho hmuang maiin an en ngai chu an en ngawt ngawt mai ni. Ralak sum dap a tlangval kal chhuak ho an rawn kir hnu chuan Khaile, khaw dang pan tur ho khan in thil ken tur te khawm ula. In kal duhna lam chu pan tawh ro le. Tiin Zasanga chuan a naute chu Lal leh upate sehuanga sial ho hling tur chuan a tir leh ta. Tlangval 20 rual zet chu pem tur ho insiam enthla turin a tir bawk a. Amah ber chu meichher nen vak kual thuak thuakin Thangkela chuan a rawn thlawp nghal zat a. Lal upa ho in hnuai vawk mu zinga a lian deuh ber pathum chu khawng thluin an thiante nen chuan an puah zui ta mawlh mawlh a. Tukṭhuan tur chu buaipuiin an buai hat hat mai. Chutih laiin ṭhenkhat chuan an ṭhiante thlan chu meichher engah lo laiin an lo phum a. Tlangval pathum erawh chuan Lalin kawmchar liama mau chu hlang siam nan an lo sat thung a. An inpeih fel chuan ni lo chhuak der tawh mai. Tukṭhuan chu Lalmualah chuan an ei ta mur mur a. Chawikhamah chuan Lalin hnaih deuha inding ho chu ṭhiatin Lalin hlat lamah chuan chak chu an theh hlim a. Tichuan kawtchhuah lam panin an inzui ta duah duah mai ni. Kalpain inchun hal nghauh nghauh bawk a. Lalmual ni lo hmun dang pahniha inhal turin tlangval panga ve ve an tir a. Chumi hnu rei lo teah chuan khawkang hluah hluah chu an chhuahsan ta. Hlang sawm dawn lai mai leh ran nen chhangchhe bung bawr a chhuak an ni a, an kal chak lo viau mai. Nileng an kal hnu chuan luite kam remchangah zanriah buatsaihin an ri laih laih a. An sekawi ho chu hmun khatah thlung khawmin riahbuk pawh sual lem lovin hmun rem deuh lai chu an sam fai thuak thuak a. An hnim sah thluk leh changel hna te vawm deuh lek lukin zanrei khamah chuan titi pain an bawk zal a. Chutih lai chuan khawlian pa pakhat pian tha leh hmel fel veng vawng tak mai Kungi pan tih chuan kan la leh upa te thuthliah duh dan hi kan ning ru thum tawh a, khaw danga pem dawnin an phal bawk si lo. Thawkhat lai pawh khan Phunga te chhungkua zan lai an pem ru a. A tukah ral tawna ho um tirin nausen lu chenin an rawn hawn a, an lu chu ral lu lam takin an lam hut hut mai ni. Hetia hun remchang inhawng ta hi kan thaw huai hlawm a nia. Han ti chuar chuarin tlangval engemaw zat chuan sial chu an veng a. An sehlunna hrulah chuan hmun li laiah meipui chhepin chumi kiangah chuan ralthuam nen an riak ta. Zing an han thaw a, an han chhuah dawn chuan ei tur mah ni hlei lo. A ti ritin a rim chhe hma mai mai ni. In milu kha a thluak bun vek ro. Tiin Thangkela chuan a milu hawn chu a ring ruh nena inzawmna lam lu ruh chuan sa thawng zau deuhin A thluak chu bun ta mawlh mawlh mai a. Midangte pawh chuan a tih dan chuan lo ti vein an zangkhai phah hawk mai ni. Ramhnuai kar kawnga zan thum an riah leh hnu chuan zingah han tho sang sangin tlangval ho chu tuk thuan relin an phusa mam mam a. Zan thum riak ho ta chu khawlian ho pawn tlang nel tawhin an naute leh valupa ten zasanga leh thuam an dah chung nun zian hmuh chuan Mak an ti viau zawk a. Mipa naupang ho pawh chuan an ngaisangin an kiangah chuan an tawlh hrat hrat reng mai a. Tukṭhuan eikhamah chuan inzui chhuak leh nguai nguaiin Nauril ṭamah chuan an inṭhenna tur hmun chu an thleng ta. An an chawlh ren rawn a, ralak thil chi hrang hrang leh an sekawi te an insem hnu chuan Ṭhuama chuan, Sanghnap remchang hmasa ran chu va kawi leh la thang. In hman hunah main rawn det mai dawn nia. An tih chuan Zasanga chuan, Ngurbawnga hi ngawi ngul mai sia, kan rawn tel ve hi a rem ti ngut eng emaw chu lo ti zauhin Ngura chuan, Sanghnap khatin min ti khang lang su aw. Thuamkaka nena inrel ang ang kha a tha ni mai lawm. Lo ti hmukin an nui zo ta. Dam taka inhmu leh tura tawngkam tha inthlaiin mahni khaw lam chu an pan ta sung sung a. An pem hruai ho chu an awm duhna lam thlan tirin chhungkaw sawm chuang zen zawn chuan lungpui zawl an pan a. Chhungkaw 20 vel erawh chuan Zasanga te chu an zui ta thung a ni. Zasanga te zuitu zingah hian mipa naupang pakhat Thingnawi fawm awl dawn hnai tawh hi a tel ve a. A pa hi lungpui zawl ho bei tura Thangvuta tirh zingah khan tel vein. a chin a hre zui ta lo va. Ani chuan, Ka pa kut thlaktute khua awm zawng ka thiam lo vang, a tih vanga Zasanga te hi zui a ni a. Tluang taka kalin khawdaiah chuan Kunga zukpui khawhhlum sa nen zanrian kil laih laih a. Kungi pa chuan, Ngawi teh sanga, rammu zinga tel ve a ka inngai deuh tlat mai hi mak ka inti zawk mang e. Tiin sakhaw chhung chu meital bawm tia dawn lai hian an hmawm a. Zasanga chuan a ni chu lo en vung vungin engmah phei chu sawi zui lem hlei lo va. Zanriai khama Vaibel bank khat an zuk zawh chuan Kungi pa chu tho thurin Thangvuta lu rap chung chuan awtliang fan mawi em em mai hian bawhhla han cham ta vang vang mai le. Chu veleh tlangval ho chu phu suauin an silai chu dum chung utlak vanglai tluk zetin an kau ri tluar tluar mai a. A bawhhla cham zawhah chuan silai an han lawn un un mai le. Mi hrang hrang chuan bawhhla chamin silai lawn thawm chuan a zui ta mup mup mai a. Mipa naupang te deuh ho chuan an khaw tlangval leh pa ho lu vanga chutia thawm nei an ni tih pawh hre lem lovin an lo phurin nuam hi an lo ti em em mai a. Lianngura leh Tlangzawl mipuiin an pasal tha te rammu hlawhtling thawm an han hriat zet chuan Lal leh upa ho chuan Lalpa zau deuhah chuan tap chhep chawpin mei an chhem a. Darbu tumin a khan mawi tawkin darkhuang chu an chum tu vu hluah hluah mai a. Tlangau pangan bel rawn chhawp chu an inkhawn chhawk sek tawh mai ni. Tlangval ho ve thung chu bawhhla cham an hriat rual rualin Zawlbuk lam an tlan khawm a. Zawlbuk char bang awk paka chungah chuan sisep tarin silai chuan an inthem thiam a. A khan mawi tawka bawhhla chamin an ri ulh ulh reng mai a. Nula ho leh nu ho lah chuan zufang tuitling chu mauthei leh fen thlirah lo bun chhuakin an lawmpa te leh an pasal te chawimawi nan arkeziak an lo buatsaih a. Latuia ta la zai chhatin la zai chu kutzung te tia dawn lai hian pathum an thlawp a. Chu chu hmeichhe sam phiar ang hian sei fe a phiarin a hmawr tawn tawn chu phiar kakin peh buk an vuah a. Thenkhat chuan zawng chal lo siam thungin kel hmul chhum sen chu ar ke ziak ang thovin sei takin an phiar a. Pa upa lam chuan Lalmuala awm tual mai lo chhem ve thungin an vanglai sawi chuan an ri laih laih a. Lalpa zu belpui tlangaupa rawn chhawp chu an inkhawn chhawk laih laih mai ni. Mipa naupang ho lah chu uite vawikhum an sawi ang maiin an phi ruai bawk a. Zawlbuk leh Lalmual chu an lo kar tawn ve sek a. Chutian inchhawn tlaivar thak hnu leilung lanah chuan rammu ho chuan thawmna leh zual an chhuah a. Khaw mipuite chuan rammu ho khuan rawn lut dawn hnai tih hriain a pui a nawiin kawtchhuah lam chun pan ta hum hum mai a. Kawtchhuah rammu ho leh mipui han intawk khawm chu an hlim hle mai. An hlim chuan hai hlim a tiat hial awm e. Arke ziak te inban a, zu tuitling te an intulh mawlh mawlh hnu chuan Lalmual chu an pan ta mup mup mai a. Milu chu mual laiah chuan dah khawmin a kiang velah chuan an zi hut hut a. An ralak thil chu Laleikapuiah chuan an dah vum thur mai bawk a. Sial erawh chu Lalpa Seluphan leh Thawmmawlah chuan an thlung fer fur mai a. Bawlpu hovin Zasanga te chuan an thian hliam te chu Lalpa Zaudoah chuan an lo buaipui laih laih thung a. Khawlian ho erawh chu Lalmual sir deuhah chuan an awmkhawm hmur thung a ni. Lianngura chu Leikapuia a upa ho karah chuan Ngen hmel zet hian a rawn ding ta luah mai a. An boruak sahut zual a reh deuh chuan aw han thian hruk hrukin, Khaile, ka tlangval te u, inhlawhtlinnaah hian ka chhuang hle mai che u. A lawmawm tak zet a ni. Valupa chhun kunga kha rawn chho la, inral beih dan te min an hrilh la tha awm e a, a ti zahawm khuk mai a. Chhun kunga chuan ngaihnawm leh tawi fel tak maiin an ram mut chanchin chu an sawi a. A sawi zawh chuan mipui thawm chu tha hem hem tak a ni. Chumi hnu chuan, Kan pem thar te zing atang khan mi pakhat rawn kal teu le, Lianngura chuan han ti lehin. Leikapui bulah chuan Kungi pa chu rawn kal a, Lianngura chuan, Milu khan en ula, inchhungkaw zinga min tel chuan dah hrang ang che u, tia Khawlian hoin an chhungte lu an han lak hran chuan luruk lai a lo awm a. Lianngura chuan, Ka khua leh tuite chhungkaw zinga mi lu lam hi ka duh dan a ni lo va. Tlangval ho intuk thuan ei khamah a hran theuha thlan laiin an phum dawn nia. A han tih chuan mipui mak ti chu an ngawi thuap mai a. Khawlian nu thenkhat erawh chu lungchhe van kai chuan an tap hawm hawm thung a ni. Chhungkaw 20 dawn lai mai zinga Khawlian ho chhungte lu paruk chauh a awm hi thil mak a ni hran lo va. An lal leh upa ten hleih nei taka an rorelna kha an ning em em a. Aw, ral lo lian se kan khuai chhuahsan daih thei la. An lo ti ruk fo tawh vangin an inbeih zan pawh khan chhungkaw thenkhat chu an tawm im tlat reng a ni. Zawlbuka tlangval riak lu hlauh zingah an chhungten tel ve hlauh zawk a. An inchhut danin lungpui zawl lamah an chhungte lu panga a liam vein an hria a ni. Tih tur tul an tih zawh takah chuan mahniin lam chu an pan ta hlawm a. Rammu ho chuan an kawt kaiah bawhhla an cham vang vangin inchhunga lutin ar hnuai chhian hmang vek hlawm a. Khawlian ho erawh chu upa ho leh ramhual ho chuan an insem darh a. Mipa naupang mal tlat hriau erawh chu Zasanga chuan a khawngaih tlat avangin Lalinah chuan a awm tir thung a. Chumi ni nileng mai chuan Ralu lam a ri bung bungin tlaiah chuan Ralu chu sah lam an khai a. Chumi hnu chuan Lalmualah chuan Lalpa Ralu aih nasa chal le upa hoin an lo dona vawk pahnih sa nen chuan ruai an ṭheh ta mup mup mai ni. Khaile, khati chin kha hemi ṭhen atan chuan lo duh tawk leh phawt ila. Tunlai thleng pawha hla lar taka kan nei, Pathian hla kan rin luh zingah hian hmanlaia kan pi leh pute ral beih dan leh an hranglam chungchang te tehkhin thu hmanga mawi taka phuah chhuahna hla a awm a. Chu chu thenkhat chuan kan hre tawh mai thei a. A phuahtu chu Laithangpuia a ni a. A satu hi Lalruatfela Pachuau a ni. Min lo hmuak ang Lallukhum mawi sinin Hnetu huai hrang lamtu lal leh angel var ten kawtthler mawia tih hi a thunawn a ni a. Hei hi ṭhangthar ṭhenkhat ten Hnetu huai hrang lawmtu tiin an lo dah rem a. Hei hi a dik lo a. Hrang lam tih ṭawngkam hi a phuahtu rilru chu ni zawk awm tak a ni.